Anton chuan a fanu kumsom pasari mi lunai le a thian thaber Loren nupui then hlim hlol le a fanu Mary te chu nipui chol mang turin hun nuam tak lam apan puya chol manga zin tur an ni awang chuan ril ru thoveng taka tum vekin tlangram le tuipui kam vela inti hlim chu an tuma Anton ate thian dun chuan sapel tumpa in an fanu te ero chuan rui an tum ani ber mai an chol manna in chu thlengin sazuthi an mu awang chuan tleirol pahnih chu an phur lo viau maya an pa te chuan kan thiam fai don ani tia hnemin an chol manna ina chuan net uaka lo awangin Mary le Luna I chuan net omna hmun sang lam chu an pana tlang an thlen chuan online thein an thlenna in atanga hlalo te a party a don ti chu hria in kalve nge an tuma an pa te chu thiam taka dilin zanlama party chu an tuma party turang chuan in soichi lovin tuipui kam vela in chi adai an tum thu chu an hrila an pa te an dilna sat ema wang chuan Loren chuan lo phalin an tona hi pa strick tak ania phalchi alo ma se a thiam pa in a phalmio wangin alo rem ti ve a anupui chu khola bia in an cham reido tur thu chu an hrila sa pawh chuan ni pui chol nuam taka mang thinin keini sarkar tha omlo na rama hi chuan ni pui chola posimen kan chok tluk ani ber mai Anton le a thiam pa chuan an fa te chu an kala tur taxi ko sakin film khur taka hun mang tur chuan an cha a Anton a chuan chumi darza da chuan ron horu tia hrilin Mary le Lunai te chu taxi chunga anin thlaka mi pati sa chak na ti tho thei thuam chu in belin tleirol an ni ve to a in thra an eya wang chuan in stratut lama an sangin han vei em hi an nei lo ani ber mai party na mun chu thlengin zu an ina nuam taka hun mangin an nuam ti tok velin an ruya Luna I chuan mi pa chi hrang kop kualin Mary po abang big lova an rui ema wang chuan easy mel dova mu in tlangwal mangai na nei lo arem ko pho chuan an kha an lak saka chim omle it taka thalak chu an thil tum ani ve bok Anton le Loren chuan an fa te chu ho haranti in Loren chu apa ngai maya Anton ero thin rim tranin pa strict tak ania fanu te thunun tum tlap thin ani wang chuan tein an fa te po chu an ron ho a an rui ho awang chuan an hau hran lova ni ma sela an ho har ema wang chuan lo zil ve dovin fa te duat chi an ni awang chuan an hau na salutuk big lo ani an pa faza chuan hiking tura chuakin an phurhlom viau maya khama te chuan LPS puwana te angkhan oi thla in hun nuam tak man an tuma an cholai chuan Lunai chuan apa thiam pa Loren chu ti luina mangin an hute an mu zawa Loren chu hoison ngalin Lunai hian a thian nu le apa thiam pa chu start tranin in stratut alo tem ve zuai to a anomna alo po to awang chuan pathoi a zeitok vela upa chu ngai zon chin a chak baka Mary pa chu a star tlata tleirol then khat hian anula tak ma in mipa kum upalam hi an lo star ve thin ani Anton ate chu leng chuakin tleirol pahnih chuan party na a kal le an chak ema wang chuan Mary chuan apa an dil le a pa chuan lo rem ti ngal main Luna I pa chuan alo phal ve lova ni ma sela an hmaloka nu thloi ti tuaina le khal khat tlat an hmuwa wang chuan a ril ru thlakin an fa te party na kal chu an phal saka Lunai te thian dun chu tuipui kamlam party na chuan kalin Anton a chuan nu thloi junior chu komin an hlim viau maya Loren pon akopui omi nu la phanchang chu kom ve in hun nuam tak an hmanga
lunai chuan Lorena chu mu in mei chedang bula a oma wang chuan thikhle in a hriat lo lain a lo du man viau to a thian nu Mary hne na chuan ke chu thombeng cheng hi ka hne tran tlat tia hrilin mun re lama oma du thu chu an hrila a thian nu chu kalsanin Lorena chu ava muwa patling ve si ilam na salutuk so ta min vakal pui roti in an hruai tranga Loren po chuan zuin an pahnih chuan mun re lam an pana lunai chuan katui cheng hi min lo veng roti in a thom hno chu amal te te in an phela kor hnuai tak niel po hadu lovin a thom hno chuan Lorena chu an voma eden huan dress ngata a om hnu chuan a pa thiam pa chu thlem tranin Loren hi Josepha ani big lova in stratu chi alo ma se ti ve trepin Loren chuan thian te fanu du than khoi mai chu ala thei big lo ani Loren chu dar thalang ma dingin tleirol chelo zet laka in sum chu har ati viau maya nima sela thian te fanu em han khoi chu dik theia a hriat lawa wang chuan in sum tum ve trang trangin a in sum theilo hun a thleng mayang ti chu a hlau tak zet atu kania tuk chuan anei don chuan lunai chuan Loren boxer chu ron ha chuakin Mary chuan alo hrenga la Father's Day ya apa apekha ani ti hria in apa le lunai chu anlo instratut ve anga chuan angaya a thian nu le apa chu ring hel tranin Mary chuan lunai chu engtin nge kapa boxer kha ineya ti in anzota lunai chuan I thom no zinga ka muwa ka hata alom ti in chuan lam an siama Mary pa angai zonga a thlem thin ti chu a theih chung zep atum ve bok chun lama chuan tuipui kama omin lunai chuan Loren mitlak tum chuan a thu sual luina sa thei viau maya a thut sual lui ba ka mu sual lui thinin it om atum luata mong ti ervakin avarakal thina Loren a chu zui zelin a tui chena thleng chuan a zui zela khum kai pui ve ngei tumin pathloi fit Loren a chuan in sum har ati to viau maya Mary chuan a thian nu lunai chu lo chik ve rengin apa azui renga wang chuan angai zonga angaya apa le lunai chu a ring hel to khop mai Anton le Loren chu ti in Anton a chuan ka fanu hi a lerin a thak tuk meya en kol thiam angai don khop mei ti in a thiam pa chu an thrila Loren chuan hnem dam vak hrelovin a fanu thian nu chu thak ati ve thova marcha po ate te a thak anti ang deuhin lunai po hi mei chetero te ni ma se a thak ve tak ani Mary chu zanlamba party tur chuan in siamin apa chuan zantin chuak big lola ti in an hrila a fanu chuan nang angin he ina hian chai tur ka mu ve hleinem ti in mei nei zetin an tong khuma Loren po chuan a fanu chu hnial buai peilovin kumsom pariat latling lo ma se ada zalen ve khop mai Zanrea chuan lunai chu sexy taka omin Loren ruma chuan aluta Loren bula chuan in peisa atamu in Loren chuan kalson tur chuan an hrila apa hne na a hek tur thua vovin lunai po chuan ibula mut iphallo chuan kapa bula min pong sualitum ti in kasoyang atia Loren chuan du than tur dang nei lovin zan hun chu an mang dun ta ani lunai chuan a thian nu Mary hne na chuan apa mangai thu hrilin aning kop dan chu an hrila Mary chuan ipa te rual hi I mangai lowang I om herwang mai ani khatia changin a thian nu le apa chu in kop turin adu big lova lunai chuan mangai na dik taka a mangai thu chu hrilin Loren po chuan an thom alo hreve a soiber tur po hrelovin tarlama alak thar ani ber mai lunai le apa chu in komin apa hne na chuan apa nang mang rual mangai kaneya kanin ngai zonga sin abula po kariak to ti in an hrila apa chu lom lo hle in abial pa ming chu an zota lunai chuan hrildu lovin a fanu bial pa hriatum chuan Mary chu an kom le a Mary chuan engma a hriat pui lo thuwa changin antona hian kum upalutuk chu a fanu bial
bialpa atan adu big lova aril ruha chuan a thiampa loren bula ka fanu hi wa chu puila I hrai ruidawanga tu chi ange abialpa chu hriat tumin lo chimbudoite keima angrual angai zong hi kalung oi theilo I hret chuak ani chuan chu pavalai tleirol bum tu chu ka that khopang ti in an hrila loren chuan a thiampa fanu chu len pui tumin a thiampa laka chuan ala in thup ve bok Loren chuan lunai chu wa chua puin thil an ei duhna ipa hian kanin kopti a hriat chuan a poingotang min that du mayang chu wang chuan engkim hi to proseti in an hrila lunai chuan kumsom pariat katling thuai dona lom tia changin an thalak FB vela a post chu an hmuwa lunai chuan captiona bialpa ka nei to zonglai ka ni lo ka in bual to lawang ti chu an da a Lorena chuan delete sak tumin lunai chuan a phal lova antona na hriat chu a hlau ani bermai Loren chuan antona hmu in a fanu chuan engma chiang taka a hrit lo thu hrilin antona chu alung oi to lo viau maya a thinrim ema wang chuan ka fanu lo hmanpuitu chu ka that khopang tia in rosa in Loren chuan tlap vela an kalna a an DJ kha ani mai thei ti in an hrila Anton chuan tlap lampan ngalin DJ chu a soi sahrep nuwa DJ chuan a thi thei tak ngel dona a hriat awang chuan ani na chu puangin ge ani thu chu an hrila Anton ate chuan hosanin a fanu bialpa chu zon chu a tho atum bok Loren chuan a fanu chu hmu in lunai nen an lo muduna wang chuan ngai dam an dila mudun ma se thil poi a thlen lo thu hrilin lunai pa hne na po in pona tum thu hrilin Mary chuan a pa chu hauna saviau ma se pa fa na chu in khongai hun an nei vele ṭhin ani Anton ate chu ramwakin an chuaka Loren chu a in thiam theilowa wangin Anton hne na chuan a fanu bialpa lunai hmanpuitu ani thu chu an hrila Anton thinrim chuan kuthak ngalin anin suala anin sual hrep nu chuan thian thatak an ni awangin an to vele mai ani Lunai chuan Mary chu ngai dam dilin ipa kha ka I tlata ka mangai ba ka azuna ka waya abula po kamu ni masela ipa kha min stratu theilo tin chu atin ve oi mai tia hrilin cheswal te uber an ni ringot mai Mary te thian dun chu zan khua in tlap lama an oma atuk zinga chuan ho in an pa te chu an lo duk chura an chunga thil thleng chu hrathiamin in po takin anin kom hova lunai po chuan Lorena laka a che dan thudik chu puangin ani ngai dam tona ama angmaya chung ko in po ni le chuan tumta ani mei chetlei rolin ni chuan mi pa han starte mi pa han mangai vakte an tel lova theilo tur anga in ngai na te kam mi padu zong te laka in phalmai te hi tleiro lung mol ni lai chuan thil ol ve tak ania ni masela bible in ziak anga I pui theilo tur bial nu bial pa khat chu lando pang a le ma la kalsan ngamla atira hre omin tur viau ma la nakina ila hlim don ti hria in ngai zon dan dik taka in ngai zon mai hi a thanga ye mi palampon nu puya kan du lo tur hi chu ngai zong tam lo vila kan nom chen nan mi nun kan ti chiang ti hi thil lo tak ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo shra mang u